kanin min hril chu kani hi nuro thap ve ta kania anina hian katal tam hle thina kariak na sa khop mai a Thiltawn chi sang sang te min hril thina tun thleng hian min ladam puya heti hian min hrilani kum sang kha zakwa som ko chobe la khan kha kum kha kan khotan chuan kum chiat tin kan la soi reng maya kan khuwa chuan kum kha chuin mithi som pathum ngot mai kan neya keiniang in zapo tling mang lo tan chuan alu hai thlak hle maya thlakhata voi ni te kan han nei zona thalai kan rim hle maya kum tharnon jana hian mithi kan nei chana na thalai tak mai kum somli vel hani ome he nu hi athi nu kar kha chung za chu kholai le dai vel awa kwal thina an hlau thin hle maya trap chungin kho chung a hela achang le kholai bong rol tla te hi awum le vak thina a then chuan thlan muala puan tum vaccine ka hmu ti tok chu anom thin bokani upa te chuan kan kum chiat kumani don ani hi antilok renga he mithi hi kani nen hian anin kom ngai hle maya a thi don jana hian a thlai hi awa kol na sale zwalani ome zandar somverani to karinga tapa meilum kaya kafa te ho chu anmu hil vek toni kantuala chuan thori huam hi ka hria enge tin ka vaina engma ka hmulowa thala chu aeng kher mai le ngal kalu chia aron rileta lalliani damlo thi trep to chumi o nge ni chuan ka hria kanutluang aron tia o idamlo ni lom ni enga nge tunang zana te iwa lo lu dro katia are le tawang wang mai nei chu amak kati tran hle maya nakin dawa chuan miron ko leta rang takin pona ka chuaka puan duma in khoin kanpal sira chuan akal liam phei kausuk mutani amak katin kahlau nu no hle mai tin kani chuan asoyani hemi nu loka hian kapate te in lama akal boka kapate phano umami tin kan ko mai thina nuliani hian sada adil ngun theile maya hemizana hian umami hi adam lo wangin amu ma hle maya amana soidanin kamu chu dar som pakhat bela ka har lol maya thlia thobu ubuk maya kan sitting room le kan mut na hi puan zan mai pin danania sitting room lama chuan thom dim takapen ni om tak hiana vei kuala kapa ni karinga nakina chuan kalampan chuan ron pheita kapa chuan miron endona ni hitin laltrin chu kan her enga kamuna puan zar chu aron keuta le karai uliani lo ni chu amai chu war vek maya akudang vek chuan sada di lang mai hian miron banta ni chu puan dum chu asin hlun maya damlai mel reng chu pulowa kamu chiang khop mai ka trewa ka abak engma ka hrezui to lo atiani ti chuan kapate te chuan an boi soma ambula thakhat zet amuni ome hemi nu maya hian kan ke chu ariya voi thum lai ka vaina engma ka hmulowa aron rilea kaning to chuan kongka chu kanam hong thut maya kan ge ta chuan ron lu tuma alu ron rola amai dang veka minen ko maya thlaing boka kamu chiang khop mai ka trim ur maya engtik line nge bo ka hrelo tin min hril bok a thi nuwa po putlangan ka zanjung tur chu tukbera ka jung chuak mai thina ka tukben hnuya chuan puan dum sin alo thurenga mai war vek hian milo en ko maya ka tre chhena samaye ati bokani hemi kum hi tun thleng hian a hre chiang ho chuan an la soi fo thinani kapu Thiltawn mak he thil hi atak taka thlengania ahun le kum chu min hril tu hian a soi thei to lowa tuna ka ngai toilet le hian kum sang kha zakwa somsare pakwa vel dai khani na langa kapi hian heti hian min hrila ipu nen kanin nei hian kan re thei hle maya fa pakhat kan neya kanin dang ngala lo nei bak ei zonna si lowa ipu chu arama ariak de reng mai ni atia tuna tang chuan ka ti hi kapu soinan ka mang to don ani
lowa hun lai nia ke ni po tlan ta urama lowa tin kan riaka pali lai kan nia mani chan the uwa tin kan tul hle maya tlai khat chu kalak lowa thlam ka thleng tlai hle maya thlam chedo tak hi rianan kan chei tha ka thian te mel reng reng mu tur chalo om holo maya amak ka ti hle mai anlak lo ve ni karinga arong bol tumin mei ka chema chuti lai chuan ka ral dewa chuan ron ku guru maya ka thian te ni ringin kan chhon ngal thor maya aron kuk leya aron hnai ta khop mai anwaron kal chake mem ve ka tia ring vak lo chuan ka chhon le maya aron kuk le ta kan rian thlam ron thleng ngal ta maya amak ka ti hle maya ka hlau tran dewani tho huam chungin thlam chu aron hel ta achangin leithilin aron voma a thori hrui mai thlam chu aron soi vak mai bok ka thian ten ni lo ti ka chiang ta hle maya ka trim ur mai le thlam aron lon tumang hian aron rabri thot maya alo lut bok si lowa chu tiang chuan ati tak renga wang chuan omluina chi ni ta lowa thlam bang chu me chera ka pot thota ka chikaya ka kutle lama chuan hreipui ka hum boka thlam atang chuan ka chuak ta thlam noya chuan sakai lian pui mai hi alo meng bial ko maya min lo en kul mai ka hlawin karak teu kher maya ti chuan chakzetin in lampan chuan ka kalta ni ka hnunga chuan ron zui ve ngala ka mei cher en phak china chuan aron kal ve zela ka din le ding ve a amei chu ati chengau ngau mai thui zet min zui nuwa chuan ka chaw lutuk chu kan ding dewa kan hoile ta sakai ni lovin mihring ni tlat hian ka ba hmuwa makatin min ti hlau zual khop mai rang tak chuan ka kal le ta ngala tuna chuan kongsi lama thoma nei ta jok mihring rum thomang te naute trap ang deute lungai rum ri ni om tak te hian min zui zela khuwa ka hnai ta deutia chuan patling lung cheta ka trapang hian a trap ta roi mai ni chu ka ba han phu chiang takem ka tlan le tlan lo po ka in hrelowa ka kal chakhle te ro chu ka ha dana ka in hriani tui khur lui ka thlenga ka ha lutuk chu ka han ding dewa ka hnung lam kan mel zoka ka mei cher en china chuan kan lo wa puipa tlang lian chu alo ding renga mai war vek hian milo en reng mai chut rang chuan engtin nge in ka thlen ka hreme ulo tina soya kapi chuan khamijana ipuron ho khan kalo mudon chia kongka ron rirok maya harin lo deu ni pu chu aron boklut hi ni ber maya amai chu adang vek maya mumal eng mane lowa ameng aruai maya kamangang chuan ipa te ka kowa kan buai puita ni a har nuwa chuan he tho hi soya ma se tlang liana mu thuero a soilo chun lama chuan ipa in ichok en fi atengu patling heti khopat thlaba rasiam tu chu tia thenom tenen pali lai chuan kalta ni anon hoa chuan engma sapui nu ma reng kan mulo hatia makan ti hlom hle maya ipu poin dotin soi ati hialani ma se anu dewa ipa in lalpiang nu chil chi azelin mishing dang nu engma po bun lo ke nu hian azui ve zelani hatia tui khur thlena chi chuan ato ve ni tin min hril atia makan tinan hlau hle maya hemikar tluan hian tum aram chuang ngam kanam lo tina soya kapu hian sangkha zakwa somko pathum kuma min boral santani leiruang tuam kalai bai para khiang te leiruang tuam chungchanga hian ngaidan sang atamin soidan po tam viau mai tun lai thiam na manga an hril fiana then khata phei chuan manra satlianina lai mai chi ni lo ten thile zela a chakna pai pek chua hian mihring tan poina sa taka khoin a thlen then ti bok mihring ruang chen velin leiruang tuam lai taka hi fai hlo maya nimpo to thei ngai lowa a then phei chu a pong thur theani sawa te hian a chung lai hi an tal fai hleu reng thin han tia soidan dang le a chuan a chunga om hian a chakna ti chuakin a chung vela om reng chu ati moi vek thin an ti bok arsi them lungang chi deuh le lutina a chakna pai aron function mangin le aron nor pong an ti thina trekina denga aden na nuwa trek lung
lung hlu tak mai nu chia ti te man lai pi le pu te phei chuan ram hua chunga chengin an ngai thin boka thlo ma tan po le ruang tuang omna lai hi anei ngam ngai lo an ti hial thina ambul nai atak nial po an kal thangam ngai lo an ti thina ni tin samak an ka thluk na hian athi hi danwai po ni se anin pan khom le vek thina mun khata le alut khomin le chunga tangina omna zon aron ti ponga mihring ruang chen lai te poin a phai pong hluau thin an ti bok kei chuan hi ka oi deuh bera a chan chu samak thi hi sin te in ti somila lekha phe ka handaila an per sep thei lat mai ni kan khuwa pathen khat le pau pa deuh then khat te ti tia hian kan khorma mun nia om ni nan soi le zau thina chu bo zoin pathen khat te ka kom kuala an soina lai hi inang lo zut ma se an soi in an tam ber lai kan khuwa tanga kem khat le tle ma hla di mun zol troi tlang hnuai hian a soi tu ten an soina atam ber awangin a hre chiang in ti ber le mun hnunga in soin a soina lai chu nishan topa in pein ka hanzong tangata chonnu herlama chuan hei ngei hi ni don hi ti tur mun fai hleu le nim tro ve theilo a leilo tum bel bik tlat lai chu ka han mu chuak tange nge a ka phur kher maya a hnuai tanga chakna la pek chhuale chhualo tesnan bo hum thum khat vel ka ken chu ka han the ta om na lai vel hi ram zau ang reng tak di mun le thang le nim lian vak lo om khom na karani awang chuan thing tuai sa tin a chin chianan abul luka chuan a na ho chok bul forin ka so phuna atuk lama lai turin ka ho san ta ni mishing tan lo theyani anti ka hriat awangin helama mi thiam deuh ka hmel hriat te phone kualin kan beron kuala thomno thua sari vel kain bela ka mai ka tuamin tarmit dum nen ka lu chu ka vet phoiluk mai bok ka lai tran ta upadu lo thil hi atam jok an soitlang lon hi karin ve lo wangin an thei chin hi ka ti lui ve ngar thina alei ka che do na meu khat chuan tlem chuan ka tim ve deuh chu ni e ka han chek ta thoi maya ka bong tu thlo chu la chuak mai lovin ka han rial wanga eng thomi mo thil dang lam ma ka hriat tak lawa chuan voi som vel ka che ka awong kan pai thota alo ni phian boxi nen abul mu phak china lei hawai khan adum dang lam bik hrim ve boka eng mo tak chu lai chua ve ngei kha kain ring na sa ni zinglam dar sari vel tanga lai tran kania suwa durin awong ka pai chuak zela beliang mun hun vela chuan ka om thleng mukin ka lai thuk to ni chhun cho te ka han fak le te a thatharin kan tran le ta a leidum chin bok chu ka lai zo chu ni der maya ka lai bak chu khan chek thina a lei kha lo mukin a lo sak ta viau mai sia beidong takin ka ki le ta na mai ni ka lai na nilawami tuna ka lai na tanga kilometer rukbel zeta hla hian kan kho thenom khobel pasal tha pamuka khan samaka ka panti thina akana vela hian lei ruang tuma ome anti pho boka hero kala fiale talowa ramwa pa hian ka jong ru pho thina ni kalei ruang tum lai hi ka han ron za do zel ta ka chuan rin dan chi khat ka nei thiam ta Mizoram violent masazoka khan tuna kalaina borvela hian vai sipain kemalo nei to thina in biak na le an khol eng moten signal man thatna lai ni nan soi chunga an khor hlemo an oilemo eng mon paina kha nim trau theilovin alo om rengani te karing ta hiarani abulvel lai kha ani phaulowa kalaina fitli bial vel kha ale atumin ani pem mb ka kaum thleng don tho thok kha chutiang chuan a omani lei ruang tuam na thar thadeu lai tur hrenom chuan kala lai pe yarengani kapuin heti hiana soi bai pyd tlangwal darzo khuwa kanom lai niya khati lai kha chuan darzo khuwa kha in somli vel kan niya ngokara om tak tak kanla niya dable di manga sakvek in kanla lu hlomani kapa chu kan veng mei thai phapadam lo kan tur na kal chuaka kanule kanaute pani nen chuan in kan nga ka
chumi zana chuan thli chu hana khop maya khua dur khup maya kola phezoi zoya kanin kha thli chuan a chem thulek lek mai ni kan hlau khop maya kanu kan pan pheya kanu chuan tap koma milo pom khoma akha tokin khopoi chur le dur dur thina ruwa atlangal buan buana kanin chu afara tam hle maya khumlama kanin son thla rewak lawa chuan mi pakhat hi hu nuang in ron luta kapa ni kan ringa kanu chu thowa me han chom tha chona mel chu mu chian tumin ka han bi dek deka ma se sam chuan a kho hlia tlat maya kanu chuan meron aila awati tilomi ha han tia angoi renga adin na ngaya alading tlat mai ni thli chuna sam chu chem lenga kolron phe eng zoi zoi a chana mel chu alangta kan venga dam lo mei thai nu fapa hi lo nia ma se mel pa ngai po pulowa mel chu awar vau maya anui ri hok hok maya akut chuana khabe han koya minbal khuma kan hlau khop mai kanau wak waka kanu tapa om chu alo khong le der to maya kan thoma chuan kan theno manu le afa pan ron luta ma se khami kha bo ta dai mai ni kanu chu kan soi hat nuwa chuan kapa poron ho ve ta thilom dan kan soi chuan kapa chuan a thi don to wanga ni chu damla ya khan mi nan ti du da lu to ka a tharau chol mai lowani don chu hatia anuwa po midang bula maksak deu dewin alain lar zel tho anti thina ni sang ni som palia ka Thiltawn makve de umai chu bai Ronald chanda mapa ka jing tho chu ramwa ka chak thlat maya karil ruwa ramwa ri mai chu om tlut tlut maya ka choi po tui lowa ti chuan tlailam panga ramwa tur chuan ka in puwa cha tange nge ni silai te ka ti faya amu te ka phowa tlaidam dan hi le chan ve ve la chuan ramwa tur chuan ka chuak ta motor tlan theina china motor ka da ti chuan kein ka kal le tangat ngata thum le chan ve ve la chuan thang te ka do zowa ka thu ta nga la khoran thim chan ma se light man langai chi asilo sapo local se ka thelo sim simang tiang vela chuan sakhi thom ninge in ka ria aron ritara karak maya arik na lam kan ngai thachianga kan nung lamani tlat maya aron chuakrin lo na lama chuan ron chuak don ta tlat mai apoi love ka noi ron thena klo chukka zot mayang ka tiril runi ma se aron lang har tangi maya alari boxia karil ru ka thla ka muang changin kain heranga tlan po ni se among bora tal chuan ka kap manang tiril ru chung chuan zoi muang in kain hertani ka silai chu kain ring reng chuan lai chuan kan chunta karai ka thilo chu ni chu mishing ka ti don chuan in boxi lo sa ka ti don chuan ani thei chi a boxi lo wa kain taring maya chu ta le chu thil pui chuan miron en taku maya alaron nui zui ka kap tho don cha ti le silai kaw ka rual ngala chu vele karil ro riani om tak chuan an tlan thut maya ka han ka zui zot maya karai patling na tua rom ri chi achi hi ni in ka ria an rum tak tak mai chu ka silai mu ka thun thalea kan ngai chan deuh nuwa chuan ho ngal ro oron ti ni hian ka ria ka beng cheri mai ni ang tin muang chang in mai zial te ka zule ta ni chuta le por zut mai hian ho ngal ro an ron te le mai chu ka phuchiang kher maya zoi muang chuan ka thunna tang chuan ka chuk thla ka thil ka na lam kha ka ho kong tur tho ni boka chian lo lo ang ka tia ka kana lai vela chun thisen hi achik hian achik tur ni berina langa ma se nu ma eng ma ka hum box si lo kalle mai ka tum lai tak chuan opor da box chuan iwalu lulve ila ho nange haron tileta chuta zat zong ka chau sual palange tein ka hota ne in ka thena tang chuan ka khua singhal char char maya nilina jana chuan ka bula pa pakhat lian em ai hi lo dinga ika kha keima kania hei enro min ka na hi hatia amal pui hi liam dam lam to panang hian lo oma tu nuwa solai rama son ron kal to ho lawang che min tia abo le ta ni chuta tang chuan keipo kadam chho ve le ta ni palian hi alawam tak tak em ni
kum sang khazakwa somriat pakhat me thla chonulama khan puming te chu anlawa riakin natul omangang te thokina boy leya anupui le pha te chuan in lama cholni hnai to wangin an hosana in rinni nia khuwa po cho thiang thale maya chonu herlamai ro chumin wandum pol kuk mai te chu khu thenin ni engkara chuma jing chuai maya ni eng po chu asende urum nge ni achung ten in lama hosan ma se puming te ro chu natul tam taka wangin ati thin dan pa ngai bok chuan sunday ya po ho talo chuan tho tur tul omangang te chu a tho chunjom le ta zela in rinit lai thim thet theta a hna kal sanin thlam lama erong bol turin a chhota ni lawa thlai chi sang sang chome ta na lak te chu siamina boy ve hle maya chutianga erong bol vel nuwa chuan chakale chengkol me tur zonga anriluya wa vel mai chu haril ruk ta ni hean lo nei na mun hi tun ma tang to mi to sai lo tak mai ram hoi omna ti anu sai fo na mun hania hanlet le lukila amma kum ni kharliam ta khan heng lai ram vela hian wan doina thlengin mi pakhat sar thina lo boral to ni hei wang hinge ni mi ta hlo le sai jui po helai ram hian a hlo ve fo to thina puka pa sa chang chuan sa ni nge ya ngain uluk tak na lo changa thlifim kara thonglo om chu sa nge ni ringin arin lo lutuk mai chu achang chuak to nge ni chu lo po helai ram hian sai hlona tam taka nei fo to a ma se kan thupui ba khi chu ta lang tam lo mai la puminga rong bol zo luya chaka le chengkol khortum po aipte a chemtum akin luikal tur chuan thlama chua san ta ni anri luya thlen ma chuan hlotaka mishing mipa ninge ya hriat rum deuh mut ni om tak chu hriain a beng po achina sa viau maya thomla ari reng boxia aril ruwa tun ma hilai ram chanchina hriat te po chu aron thar zut maya ngai thalo le hlau thong ru tak chuan thom dim le phim khur taka athil hriat na lam chupana akal zel lai chuan ama tak mai chuan palian tak mai alo om lut mai chu amuta phut mai le makti le rilru bangbo taka omlai chuan in ngai tua harin chu palian chu han pota le atangin achi par inkar po fit ni le achan ve vel ninge ina hria hetiang em palian hi ala mungai lowa echi ani nge ni lo po hrelovin alen ema wangin achung te mu ve tan thlama kenglu ta ni chu wang chuan kan rama pate takte te om chu lai hian palian tak po hi alo om ve nge alo ni mani thi dan record to Carl Peterson Smith hi herpetologist rule chanchin Germania adam laya rule lam jernalama mingcher ve tak mai zakai phak ve ni sangkha zakwa somnga pasari experiment kum sangkha zakwa somnga pasariya khan Africa rama arul chuknami dum slang no te pakhat chu lasen tak mai ni awangin mishing ti hlum thei tur khop tura pairing lovin phim khorlu tuklem lovin ahan khoi kual vel chu akut voi khat achuk hlo maya ma se herul tur chak tak nei mi hi anote pon mishing chu alo chuk hlum theina samaya minute rei lote arul tur na tho chu alang ta thoi mai renga ma se le chu ram changa lain rul tur thana antivenom ladu lovin atun na thodan ama taksa a thodan le langmek chu le khabua chuan aziak lu zela uluk takmain a record ta zokani herul tu na thodan chu athisen tikang tu kha irala thisen tikhang tu mishing taksa omsa chu ain mang zo thuaya ma se thisen tikhang tu ber om to lo ta ka chuan taksa mun sang thi chu apu tawak maya thisen bua chu asiam ta thina ni thluak kal le lung chuapa bleeding chu anasata le maya mishing chuan an thi pha ta lo ni athi maluk dar kara po rul tur thana lamai turin an han nge na
ma se athil record kan lai mek chu ati boyang tin ana du lo tuan ta thak mai ni achuka tanga darkar somni palina vela chi aborala athi ma darkar apo athil record na buwa chuan ala ziak chok ani chu September ni somni paruk sangkha jakwa somnga pasaria khan a record bu kianga kumsom ruk pasari mi niin athitani puro chinga Thiltawn Mizoram kan tlak ma hian tuna baramaram kan ti maya khian mizote chen tamna lai khampat kanan kan ti maya khian kanom thina kapu hun lai ta dai to chulai hmuna chuan kanom to ni kapu tang to pasal thachung kwa anu ti ve thin kan ni ve a mi za bo hi kan kai ve veu thina khing laya kolal hote po khian chung ko hong tak kan lo ni nen min za ve le thina pu te tanga sala thei chung kwa kan lo ni ya kei po hi ramlama chuan katlei ve thei veu maya sa po ka ve nual rengani kan bul vela chuan kol hi an tam veu maya phim khori hi angai thin khop maya anril ru hi akha tila kan soisual om lo ve kol ho sual zia chu heti hian han soila silain nei ve te hian saka nan han ti vela chuan mi suam nan an mangna sa jok nge ani miran han karuk mai te hi an hre hau lo le ngala kan soi tum lamani lo bok nen khamilam khat chu soi thui lovin khati khan du tok tamayila chum khat kan ram wakin kan Thiltawn hi han soila zan hniria ka sapel tura in buat sai kan nia thian pathum lai kan ni nge ni phur tak chuan kan chuak ve ta khang hun lai kha chuan sa hi ka tur kan langa hle maya hanwa chua to hi chuan tumbik te kan ne ni lem lo hi chuan hlotlin po hi ol thin vio mai hemi tuma hi chuan tumbik ne em lowa wak chuak kan nia saka tur kan mu ang chu han ka ta na ye om lu tu kan ni lem lo chuan kan ton rem chana piang kak mai tura chuak kan ni kol ho wa ngai lo na lampanga chuan kan chuaka darkar thum nu vela kan ria tum na mun kan thlenga khothra lai ania wangin buk chu achung zarin bangpo nei lem lo hian kan zar phui mai maya zar po chu kan zar zorang vio mai kan zar zowa chuan sapel tur chung kan chuak ta hlumani thui po kan lakal hlum lowa kan thian pakhat chuan sajok tuai hi akap ngal der maya asilai ri kan la hre phak nen kal chhun jom lovin kan thian pa silai rik na lama chuan kan kal ngala kaba thlen chuan ka thian pa po chu alo thleng to ni sajok tuai bula chuan an lo thude uran to a kaba thlen chuan a tuai mai lani nen rei chaw lovin bu ka hlawak lo nen kanin zon phei ta ngala kanin zon phei lai chuan thilum hi aron thodeu huk maya kholum to lamani nen kholum thlisatlia mai ni chu kan ring berani tuma chuan kan soi zui lem lowa bu kan thlen phei chuan sarep na tur kein kalo siama ka thian te pahni chuan sa chu an lo chan mul bok chuti lai vel po chuan thilum chu aron thole deuh huk zela kan riana mun kha athiang lo lai ni ti reng ai tu na chang hria chu kanom lowa khuare la ngain kan tua liam vel mai ni kanin chin fel meu chuan azan ri bol hun chho ani der mai nen tuma po chu kan wak chuak to lowa lim tak chuan ti tin savil pa chuan e kan rela kan nui ho le dar thina zan lama kan Thiltawn tur kha shelok ninga tilang chuan atlai khan kanin son chuak nge yang le zan ria kan bar zowa chuan sapo aloin rep thato vio maya jana chon rei vak lo chu rep ngai to lo tura kan ngai ani kan kongkal kan chaw tlang ve boka jana chon rei po meng pe hlom lovin kan muta thuai hloma tun la yang hian hun chin chiana kha om ve ta silang zandar som vel bak alani kher lawang le kan han mu hil deuh chau tia chuan thli chu aron thona satamaya kan thu chuang ngal phak maya ma se chu tianga lo om chueng ma kan hu mai lowa chu tianga thli thota vak chu voi le khata aron re thut maya kan chung vel chu ni mai hian ka hria khuai han raw riang mai hian arimum maya tui buar hmuam dak ang vel ani hian ome kan chung zon vela chuan arimum reng maya
mei kan han chemal po chuan an re mai lova chu tianga kan boi pui viau lai chuan chu thilri chu atop ta mak maya rim na le rim chem mai chu aron nam ta chuk chuk mai le kan nar chu kan hup ngal phak phak maya rim che tak hi ni ringot maya mishing pa ngai tan chuan han tor chi hi ni lo rim rimani angai na chu kan thelo tlang viau maya huai lam kan vai khat ton na ani hlom bok nen mak chu kan ti tlang viau mai chu tianga an han re tak nuwa chuan thilrim che tak alo nam chu chu po chu are chhun zom ve le ta are chho ve le ta mei mai chu chem du tok lovin azana zan chuan mei pui che kan rela mei pui chu kan chep ta hlu maya kan bul vela thing kan ki thei om chu kan kit bor bor maya kan the khom zung zunga tlangwal pathum lai chuan ha khat kan han lak chuan kan la tam man viau mai chuti lai po chuan thilum chu ala thode huk huk renga kan mu hil mai thei do lo nen mei pui bula chuan kan thu thap maya enge moniang le tin a shelo theu chu kanin zot kwal hi ni ringot maya mak chu kan ti tlang ani rei vak lo nuwa chuan chaklam hla fe a hian aron kuk tarai rai maya kei chuan han chon mai chu katuma kan thian pa chuan chon ri lo phut te mishing alo ni lo takin ingai chang ri deuh te ang ati ta ka chuan ke po chuan ka chon ta lovani kan han ngai chan nuwa chuan kuk ri chu ain son tamaya achang chuan kan sir lama te thanglam panga dai ta chuan aron kuk thina kan ngai thalo chuan kan bula chuan kan silai hi kan da taran hlomani amu po chu kan thun sa veka kan rin dan taka chuan sapui hian ram dan chi sang athiam an tia wangin sapui ani kan ringa local nge se kan tiril ru hle hlomani a chan po sakei hi chu avun hi ado theim ema avun shol du wang ringo taka po hi anom thin renga alo kala kan ka thei lau chuan kan hlotring viau don chuan kan in hriani ma se aron hnai du de lova akwal mai ni kan mut po chu achuak ve hlom ta are deuh nuwa chuan aron hnai ve ta tel maya keini po kan in ring ro viau hlom to ni kiltina aku ka chu aron hnai zela kan in hnai to viau wang tia chuan kan lam hoi zong chuan sa ni om tak hi chaklama tang chun ron tlan thata buan mai le thom chu lianin aring hle maya sahliam tuar han tlan che thom chu tiang thomang chuan ari buan maya kan bu zona chuan ron tlan thani kan bu zona ron thlen po chuan engma chu kan mutalem lo ma se mak tak mai hian kan bu zar cha chu aron su ti hria tak mai hian kan bu zar chu achim ur maya achak te deuh phei chu aper hla ve hle hlomani kan silai chuan kan lo tin sa rana engma mu kan nei lo wang chuan tuma chuan kan met per lem lo thung khau cherle le rik ram an re chho tan dana chuan zan po are chho tan to ti a hriat theya kan bu bula chuan tu ma chu kan phei ngam me ilova chu tianga mei eng ringa buk lam ringot kan bi lai chuan kan thlang luka hian aron ku wakin aring bok nen kan phu chiang hlum khop mai sake ni chu kan ring to hlum lova chumilam hoi chuan kan silai chu kan tin ruan ngal thap maya thom chu aron ri chuang ngala kan pialam pan chuan atlan ri phele ta buan mai le khoen la chu ni se kan mu phak ngei chuan ka ring ma se engma chu athim chin ani nen kan mulem no thongani min hlat zong chuan ri phei buan maya rei vak lova thom po chu kan hre thei ta lova kan thungoi thap hlom mai eng thom ma om tak lova chuan kan mei pui che ta chu kan che bel leya kan buk chu kan va en chianga khuwa chu aro to nen kan buk ron su dar tu hniak om po chu kan mulem lovani ram huai nge an ni kan rin thu chu kan soi nak maya kan thian pa chuan beile chuarota ma se ke ni chuan thildang hars na lian kan to bel chu hlawin rem chu kan tilova ani po chu in thla dulin pa ngai deuh chuan aum vele mai boka kan thian thum zinga hi chuan ate berna in a kol ber tila kan soi sual om love ama wang hian voi thum ngut kol ho nen po kanin sual pha to nge a
ate chi ni wang ni mo mi hian an zuam thin sia a thin ram chi alo ni vele zel nen boina hi a chawem em mai ni apum ruwa te nen ne hi chu anei tlem viau thunga ni thoma re viau lai po chuan thilum chu a thoreng thunga thli nen lam chuan ram huai na thoni chu kan ring tham vek to ni in son mai chu kan han rela ma se kan thian pa chuan tlai wara tu le kan tlai war mai don alom zanin thut thuta ram huai rim che ho wang mai in son angai lo ati deu bor mai sia a thin la chu arim melem em maya keni po chuan iti chuan kanom mai tu la ni tin thut mun chu kan siam le ta ni thom chu are vung maya zan re to nen khau chele le shik sham nen lam chuna re thiap maya ngai chu a thamo khop mai chu tianga mei pui bula kan thut ngoi thap lai chuan kan pe kora chuan ari deu dup maya aria chuan patlingin leinem lai deu lunglian puya an han teng ri deu dup ri hi angka ti ber maya ma se aram huai lampang an ni lo reng chu kan ring to bik lawani kan bun hnaya an ron che ni lo chuan ngai sak du mi alo tur tin kan ngai sak lo lui ve ta deu tlata kan thil soi te chu an hriani mo arei tak deu hnuwa chuan ri po chu kanom na lam hnai zong chuan aron in son hnai ta hret me en chin aron thlenga ni lo chuan thaltha lowa tin kan silai chu kan pom far mai ri lo chuan lam chu kan mit me ring hloma kan in ring ro viau hlomani chu tianga aron hnai zel ta ka chuan ri lo chuan lam pang hoi chuan kan hoi deuh thap to ni ngai sak lo hlei thei kha ani lo ve boka me en chin alo thleng ne kan hriat po chuan engma kan mulowa kan thian pa chuan kan rin ka dop mai dona mi a han ti suwa keni po chuan ka pro kan lo in ringang kan ti ta ni ani chu alo phu na samaya hari lo chuana zon lam chu tin wangin asilai chu san reya chan han mit puak ta dop maya magdo mai hian ka phu chu ane niang chu natuar thom hi aron ri chuak ta tlat maya tre ruin thanglama chuan aliam thlabuan buan maya ama kan buk ti chetu thom tiat ngot chuan ari thlabuan buan mai ni thli tho po chu are ngal mak maya bo ruak po awod de orai mai bok chu tianga kan han ngai chan wang lai chuan thing hi kan thanglama chuan atlu ru maya kan han ngai thak chian chuan atlurina sakher maya an thindumin rosa chu ani ve nge moni atlu ru alom mai ni ma se wa nei thak takin miran ti boi tu chu anam to lem lawa keni po chu kan mu to bik lem lo are vak lawa khuwa po aron eng tran ta ni vanwar alang thei tran tia chuan thom po chu are chho ve ta zan lama kan mu mal lo nen lu chu are do viau maya ni te aron lan ta ka chuan kho hoi po anom le viau to chumini la chuan kan ho ta top mai ni thom rap thak he thom rap thak tak hi kumsang ni pariat February tha kan Thiltawn kha ania kapate chuan kontraka chuan na thok ve turin min soma zirna lamte kan la tran ve lo wangin kan hial tran talawa ka thopui tur te honen chuan in hresa kan lo ni hloma anwam phian le ngal mi pa paru kan nia kan ha thona mun tur chu a ming han soi tamaila in lo huwa zong ani chuan min lo hrethiam ram don nia khothir kha mania rol thar ti taka kal ngai ro na khuwa ni boka anwam kan ti hle maya na chu kan tran chho tamop mop mai kar khajen zon chu nun phung po apa ngai viau maya Sunday tuk tho tran ni jana chuan chimom boxi harapom boxi chu aron thlengta zanria kan e khama chuan fiam thu tein kan ka pa kan lim hle maya kan ti tui khop mai dar kwa chu alori ta der maya mujai kan rel ta ni chutianga tui taka kan mutlai chuan kapu kan ti vek maya aming chu ta lang khel lovela ani chuan miron kai tho ta hlol maya chu mi an ron kal an tam mel khop maya tia kan ngai thave wanga athum deuh bulbul maya an phun mur maya an soi bera hriat thei ani boxi lo chutianga thom kan ngai chan reng lai chuan an ron chuk thla ni tlat hian kan hria ma se an ron thleng thei der boxi lo
minute som panga vel chu kan ngak to thom la chu are der boxi lowa an tam mel view boxia ka hlau tran ta tlat maya kapu bula chuan eng thil nge an tiang le tin kan zota ka zo lai chuan ral khata tang hian sakhi hi aron huk tawak maya ka thawa chu min man ta tlat maya ka hit mup maya kapu chuan ka hlau ti chu hriani om tak hian min hnem nan san ka pani chu hatia ka hlauna chu ane pha chuang reng lo chu ta le phun mur chu are ta duak hian ka hria ra le lama tang chuan thinglian pui tlurwa ru chu kan thretan ta ka thian temu po chu anon har ta jok maya kapu chuan lau chu ram huai lon wat ve ni chu hati maya kan zawai chuan kan chi ai ni ber mai tuma tongna chang hria kanom lowa thomom dan le thilom dan chuan mong hi a hol zani ber maya kan kot kai chak luka hian thinglian tak mai bel phur hi atinga chu po chu an mai chuang lo aron out ta thot maya tluk chu arwal ta hal mai sia a thoma tang chuan mani sahim na zongin chuana tur kan dap thewa kan buk hi silpolina siamania tuma kan kot kaya chuan chuangam na hani to lowa engtik lai nge silpolin kha kan ti ong kan hrelo hrim pon kan chuak chu thingtlu reng mu tur om lo le ngala huai sen na hian hmuna chang me ulo ani ber mai kapu chuan zanga ya han ti waka ma semo ka thin lunga intu nget la tur thil chu aran thlengta mei cheo hian min nui khum tamai ni chu kapu chuan kan zawai ni tong trai angu hatia kan zawai chuan kan tong trai ta kan tong trai lai po chuan kan bula chuan vei thuak chu kan lo hrevek maya ka tong trai lai chuan tra chua wak mai kha ka cha khop maya ma se thianten min nui ka du big si lowa kan han amen chu are henare ta duk maya mu chuak ti tong kam hi khamijana khan voi khat po ka nei lo hrim tu po hetiang thil hin tong thei ma se kan rin pathian hian kan rol chu a hre thin ti hi kan hre theu donania khoya po omila tong trai na hi kan nei thin turani ram huai te pon an hlau kan pathian hi kan ma hruai tu tan kan da zel donania tharau bai anthony mar he thu hi sumo driver pakhat soi ka hriatania mani to nangin arem chan jok nan karon soi mayange tin angainom turanga phua ka thiam lowa ani na ang topin karon soi mayanga minlo hre thiam don nia kan khuwa tanga aizol sumo service tur hian sumo kan nei vea kumeng mo za chu keiman ka khalve thina ma se hrisel na thatlu tuklo wangin keiman khallovin driver kan chhor vele ta zo kani mission venga son kapate te noma hanina chuan kan driver tele keima ka kalchang point kain ngat mai thina rianga thina wangin room than hi kan driver tele keima ni omna tur bek himelo siam saka kan riak ve mai zela nikum kholum lai april thavel khanita in ka hria kan driver adam lo wangin midang chhor le ai chuan tin kan sumo chu ka khalve le tani khualumin kong cha thui tham ve sia aizol kan thlen hi chuan kan chaw ve hle thinani hadam doya tin pate te na ho ma hian zo hi ka in ma sa thina ka ho ta chau thinani nidangang bokin cho kanei kham chu taksa a chaw bok nen ti turom em lo bok nen ruma chomu turin kalut pheita midang chu an lameng vek hlomani reipo kamulo tia chuan kamu hilta eng dewa kamu thil thei thin lo wangin lai thika o vek zela ma se kapate te hanamena wangin khoi molai tanga eng ron lu ta tang chuan ka room chu khoi lai mai po chu hriat thei vek thowa thinom te eng tu bera lo lu chu kaludana chi a hian aron eng lut boka ma se parda chan hania wangin angai mo omlem lo kamu chu ka taksa chawde wangani ang chu chumi zan chu kamu tui kher maya zanalari lawa dar som bor velani ang chu chung te po chu an lamu hlom lowani khualum sia mutahar bokani yang tui taka kamutla chuan ka tholen zar chu aron hlimin kalu kham chu aron pottu omang mai hian kalu chu aron in soi fo maya mengmang lo chuan ka siam tha ka in let thoka kamu thale maya
anu re lo te a chuna ngai te bok chuan kalukham chu aron pot le thina ka ngai chu a thavak lo tanta kalukham hnuaya ka wallet da chu ruk tu man omani karinga ka inti har ruta ni ka ngai chang tarana anu re lo te a chun lukham chu aron zen tangei mai le kalukham hnuaya ka wallet da chu lak nge tu mani hi aba han chak do no em ka tiril ru nau na wa chu vele lukham khoi tu nia ka hriat chu kan ban thot mai le mishing ba na nge hian huan nin kain ria tunge hetiang ti du tu hi kapate te chunga anam lo ti ka chiang sia tunge ni tang le khoi tanga lo lut nge luna om la ka ngai tu thiam si lawa abana chon ka mer tlata achua ka hlaw nge mai ma se tlan chua tumin ata le lawa atang mi lo bok kaman chiang em maya choruk ro chu engmi poni se zil hlak ka doni ma se be se ang le rinang chu ani ta hau lowa ruk ro lam chu ani mel ta hau lo mai le nutling kumsom nga tanga somrok in karvel cherlam pang hi kaloman reng chu ni in aban rega ka humna la cho botem em boka akut kaman rual khan lum tia thlan tlabuan bu anamu kha katiril theng hiana hit ngoi ngoi ni ber hian ka ria arang lu tukin ka thu chuang ngala kanin nai sawa chuta arei ken lo tia chuan launa hian minman chho tran hani ta bera zil hau chu khoi lama ni ka lau lu tuk chuan ka lo mer nget sau sawa au chua top mai chu ka du to ma se tloma ka la ve sia a mel ka mu thei lawa tuk ber lama hoi tlata a thuam no chu damdoina ka mo nu kha ang ti riau na ka neya a cherin alang thei chin kha chu adang ema ka hlau ema wang chuan ngai to na eng ma ka nei thei to lowa ka mer nget tul ni hian ka ria khatiang anu tlingoi renga ka roma eng wang lo lut nge ni ta kang le aba han chu lo takem samma nei lawa halu chu kol vek mai bok akuta chuan kala huan ring ani ti ka hre chua ka harang lu tokin ka thla ka khum kilama ka tol son dor maya akut ka thla ve le lukham chu chuata apot thlaringota ka hlau tul mai amala chu chua alatum lo nge thanglam hoi chuna la ding reng tho mai lukham po thak bak chu engma thil tanga ti chuang lawa ading tlon ve top reng mai ni ama khop mai khati laya ka hlau zia kha ka ngai tu akira aw po tumila khati lai khan ka kha tham ral vekin karingani room atanga tlan chua mai karil ruk lai chuan ka room kong khar chu aronin hong ta hlol maya bangkila tom tak mai ka tho chu miron mungala kong kalam ken phei chuan kanu tai hi lo ni kom dan chu makatia min zot ngal mol maya tukwer lam ka hoya engma chu lo om to lo tin kalu khampo anga in khuma chun lo om le thlap to bok thilom dana pa ngai to ti ka hria chuan soi chu lo thain ka hreta zo engma ni lo ka tiringota kanu te chon min oi chi alovin ka hria ma se min zot non lem lawa anaw tun maya khana boral thule kan sarawanga boral an ni ti te ama tin ya dam doina kan to khani ti te min hril le ta zela ama kati tul mai tin kalu kham hi nutei naw thita tun maya khami thita dorami kha anlak aloni le zel bok nen khami jan zet kha jong ka thei ngil thei to don lobani hi khatla building sang akum ka soilang lawanga minon zo trarani pun thilthen kum hi ka soi don chung lawa kapu te en luania ama pon mitam takin an lo lu to ni a hre chianga piang chu anom du lo anti thom hi kanu pona soi to boka athu soi ko tlanga chuan chil thlipar do nin kalonga thladau dawa hetiang hian a soi ta ni jing mun phiana kanu chuan hetiang hian a soya khatlai pu te in lua hi veng morlam Presbyterian biakin bulania ka jing thau mai phi zo chu waranda mun ka phiata thitlem athota in chunga bol hlo alu wangin kongka chu akhara chutinga rei po ka phia fai ma chuan ka kongkhar chu aroin hong sok maya ka malam si rep chi a hian compartment dang inin kaltla thiawma chu kongkhar ta la in khai chu a pheta lop maya ka hlau chuan hunglama ka tol ngala ka en renga cheltu omsi lo hian le soitu mutur om lo hian athen ri rok mai kara pangreng lutuka
kalai zon nu chu lo chua kin ron mu ve chu a hlau hle ani yang arak thot nge atiani hetiang hian om ta pho maya zan le jing lam a soi lawa a sang em mai atiani chum khat po ceiling fan vel lai chel ding to atia kapun pui chuan a hlau ve vak lawani yang a soi zui ve ngai lem lawani kapa soi ve thung heina tho hian ania jingdar sari velani atiani TV kain lai hian iputerum kong khar hi ain hong ri rok maya a honga akhar lea a hong lea akhar lea hetiang hian hoi tam takaron ti chor maya kela chuan ipuma finga ni karinga a khai ma phing zangai ro khatiang in chung ten ti thai ngai lo ve katia atiani a soi zoru hian na taka kharik chor paina to ve mai ani vai mystery ho ve thung ni khat chu wa nei thak takin ta la in then ri rok na muna chuan vai ho chu an ronin pulut nak maya ke chuan an lu rei kalo ring vak lowa an chan chu vai ho hian nampui le nam upa mani se doi zep tak an ni wangani aron lu tan tira chuan an hlim ve khop maya zan ri ei khamania an zinga pakha chu tre tuara anon tlan chuak hak ngala enge thleng zon ngai lowa kapu zana heta umang kemani in chu anuam lo a hlom e mai hian tia zan kho in TV ma chuan an thu far mai ni tin min hril atuka chuan a in thiar chuak le ngal ni kapu ve thung chuan thom ringot ania min tina chuang lowa adu dan in lo om ve ro se hati mai thina ni heina hian eng thil tak nge thleng to ang ti hi kangai tuana lu ber tu chu ni e dum bang la sang kum sang kha zakwa samruk pathuma thil thleng kha niya helpol nakzal an ti te chuan sang ema sarkar an du lawa mania sarkar siaman tumani mi hausa inan rok thina chu mi hausa zinga chuan chung ko pakhat parimal ko sate chung kwa anniya dumduma chuan hausa beran ti thei hi al ome kum sang kha zakwa samruk pathum to lama chuan arok antuma anina chu midang omlo lai takania an phapa bablu ale chia lo ho chawan oma chuti lai tak chuan hel ho chuan lu chilin parimala phapa bablu chu poisa andil ta alo phal silawa an thinarim tai ema bablu chu luan tana bolin tukvela tangin an pai thlata ni bablu nu le pa lo ho chuan bablu lu bunga lo la dreng an alo oman mu nuwa chuan an ril ru chuan ema an factory anin le local sindel hi an pem ta dai ani he tianga thok le khata an pem thut hian ti tam hle maya rek sopute TMB khal thin te le ariana tur ne lo te hian riana an mang thina ma se ri reingam anum ngai lo wani an soidan po ainang pu thlom zana po phun bul le mi parol na tuara thak tak noilam le leilama tlari dup te zaim emanueri te khongai dil thom trapur mai te asoi ria chilo phun bul thom te an re thina tuma riangam anum lo wani reksopu Bharat Singa he muna riak toina soidana chuan chhun lama na kan thoka riak turin kan kala kan mutbu ate hi alawin siam sa vek zela zantin hian thom ngai kan thrin achang chuan thisenten miron the thina tu mari rengam kanum lo hatiani heina chokidar sanotsi po in heti hian soya kapa tang to chokidar kan niya kapa soidana chuan voi khachu fia katum vea mi hian an soi sang laklo mai ni in kashia kaule kanau mi pa tha chu kan riak lu ta zana chuan kan ti ho mai maya engma mu kan nei lo ke phei chuan sang don chu ni se tunang huna ta chuan sana hun dai to mi hian an soi sang laklo mai ni karing man hialani ti chuan kan muta zan rei to lama chuan mi pakhat in nit fai chuan min ti har ta hlol maya tueni kanin ti thewa light kan onani engma kan mu box si lo oron chuana chu kan refu thei de lo mai le ngal mun tina tangin ni mai hian ka hria zonna tur berpo kan hrelowa ke phei chu katang de hru to mai kaunau te chu kaina an lo meng phok ve hru hlom to ni
rei po rial lawa chaukalam chu ari le tarok mai le khongai dial ni om tak hian a trap ta hliam hliam maya chuta sa kan sa tang chor chor hinari ta chok chok mai le chuta chuan atura aw ruai ruin aron jom ngal zata chuti lai ka hlau zia chu soi hian asiak lo ni ber to mai arik chor chor zo chuan thil kan pai ang thlor hian in hnuailam chu ari thadu maya rak ruai ri chu kil tina tang hian ron chuak ngal zut mai le chaukalam chungam le ngam lo hian kanin de ka karap lutuk lubung hian milo hui lo mai ni chu katiri la chu min man ngal chok maya ka trim ngal sung thei ani chuta za chuan tlan chhuam mai chu karil ruk ta ka unaw te chu kanin pheya thu chung hian pona in lukhopin an lo khor hlok maya tlan chhuam mai karil ruk lai chuan onel omlo thum deuh treng cher chuai mai hian hei hi kaina nei hi tuman min chen pui ka du lo rang takin tlan chuak ngal ro aron ti tamai ni chu chuta za chuan rang mang khengin ka tho zok maya tlan chua kang ka ti zom zata ka unaw te la chu tlan chu aloi pe na samai ka soi zo rol chuan step lama chuan an tlan phe ngal zok maya keipo chu rang mang khenga tlanin an hnunga chuan ka zui ve ta ni stepa kan tlan thang lai te chuan anui uar maya in te chu soi tu onno mang mai hian in soi dul maya amangan thlakin a hla om du nge mai kong khara kan chua don thleng chuan nui ri chu kan la hriani kan tlan pel chi chuan are ve ta shama mani in lam thewa chuan chak takin kan tlan ho ta hlomani tin ka pa in min hril hnuwa phei chuan chhuneng a pokalut ngai lowa hein chung ti phai tur hian miran tilui po ni se ka du lo wanga he chokida na hi minol ti don po ni se ka vui lo wang ati mi amai ni khatiang vairam anga te na mu tur hi awanom te reng nen hetianga achokida na me po ati top ngam mai hian he in hi anel omlo zia hi a hril fia chiang viau ome a sang chu ni bere amak angreng khop mai ka thianu pakhatein hi an mani point an luangam to lo wangin anu te han fin tarengut maya aboi thak angreng khop mai aizol veng pakhat an mani le an veng chu thup sakta ila ka thianu te in chanchin hi kan soi ve mai nge hetiang lam atak nge ni si hi ka tong ve tanual maya in lo ngai thla ve du takin karon ti ani ka thianu te nu pa hian anu te in hnuai an lua an mani hinau pangte ve an nia wangin doi po an doi angreng khopa an pa jok po hi mi pa mani se adoi chi chu hani ve shim mai fapa pakhadan nei ve towa an fapa la chu a mela thakher mai le ngal a sang hanti sakte hluai hi kain thlasung deuh viawa ma se sang lo hanti don chuan thilmak angreng tak hi a thleng fo loi sia tin an mani berina sang an tia wanga omngam lo ani loi sia wangin kain thlasung lo mai ange he anina thil thleng thin hi soivek sen poni lo wangin atlang pui chau kan soyanga ka soi doangin ka thianu te nu pa hian fa pakhat kumni mi an neya anu te in hnuai loin an khosa ve noka anu te chung kwa hi an tlem to wang le ka thianu te phapa an tu pa te na ni chu an ngai ema wangin anina chuan an riak chho deuh chot thina ni chopo chu an mani ina ain an eingun jok mang ti turania an pa hi ni tin na thokina chuak thina ka thianu na ber ro chu naw om deuh chot chu ni maya anin hi kongpuya tanga niam dewa oma in pa ngai tak ni vein arum pahni om bok ma se ain om danin azer chi lo wangin tukwer pa ngai chu ruma chi oma ventilation ro chauka pahni oma anin hi thim hle maya chuna po current hi on reng angai thina tin an ba ruma tukwer te khar khat chau angkha om ve bok soi doangin ka thianu te hi anina hian anom tam lo khopa hi chan ber pakhat chu nuaman tilowa an tri deuh tlat mai ni mani in ngei po han thlamuan lo tlat mai chu thilmak angreng takani baka misang dai in lua pon ni lowa mani nu le pa te ngei in ni si hetiangan thlamuang lo tlat mai hi
an doi zawanga kapu sak mai ni kei chuan ma se thamon lo na turan lo hriat zau to wanga lo ni chuan thil hriat chu enge ni tang le min hril tira phei chuan ka oi sak lem lova ha chan chu thlasang ti vel hi karin zong ani ve vak lo wanga ni mai theya ma se han hriata han mu ve ta ka chuan ka hriat thiam pui ta khop mai he anina ka thian nuin a thil hlau aton masak ber tum chuan zandar som pakhata pel towa zandangang bokin ka thianu te chung chu anu te na riak turin mut antin tu ame kane ma se an fapa ke korzon hu thlakna turan ken thei hilti an hriata wangin chumi la le tur chuan ka thiani chu in lama chuna chuk thlale ta ni kongkhar kalna hongin an room lama chuna lutlang hala naute ke kor azan boila tak chuan room a chuan thilrim tu em mai hi aron nam lu ta chek mai le chu tiang takarim tu chu apian an lama ana hrengai lowa makatin rim tu ati ema engrim chi ange te ro chu soifi angai na hrelo ate khin tur tak ngial po hrelowa rim tui ti ba karim tui ani top mai ni chu tiang thil rim tui lutuk mai engrim chi ange ti soifi thei si lo zan lai don to an ruma aron nam veng ringot mai chu makati hle maya enge ania khoi changaron nam nge ti hriat tumin a hoi kual ruai maya ma se engma chu hre thei lem lo bani aki korzon lai thei ngil thak chuan chu thilrum tu lutuk mai chuan ati a hui mai ni ome enge mo chen chu engma ti na chang threlawina ding ngoi renga ami ching chu thilrum tui tak chu hi wang maya re vak lova a har chuak zok maya ake kor du chu pahni la chuakin room atang chuna chuak ngala room kal thot mol la chan room chaka ngi phai ri ni om tak chu hreta an room le room chak hi banga in pindan mai ania room chak zo kongkhar le an room kongkhar po hi in nai takani room chak kongkhar bula chuna pen chho hleka kongkhara beng si cha chuan thom chu angai thachianga ma se eng thom ma chu a hre chui ta thlat lowani kalsona tumril ruklai tak chuan thilrum tuilu tuk mai bok chu kongkhara chu ron nam chuak le ta veng maya an room ron nam po kha room chaka tang ron nam chuak ani ti a hre ta ngala ruma chuan alu tange lut lawang ti chu ain ngai tu boi hle maya aman modeu to wangin kongkha puilam chu pan ta zo atu kholo war chuan a papa kumhni mi nen ka thian nu chu anina chunan chuk thalia ma se eng thilrim tui ma hriat tur chu am zui lo choma deuh thonom hnuin anu tein lama bok an chhole ta ni khuaron thima dariat verani chuan ka thian nu chu an mani ina in bual turin note le au fanu kumsari mi chu hruai thale ta hemi tumpo hian thilrim tui deuh kha nam aron nam le ring dewin anar chu alen wat renga ma se engma chu nam lem lo ani chu in bual turin bathroom alu ta au fano chuan ka thianu fapa chu lo omin an hlim hle maya nakina chu no pang ve na chu anin ti trapta ka thianu chu alain bual zo si lo au fano chuan ka thianu hna chuan ani note hi trapania api te na ka chhopui mai do no hatia ka thianu po chuan o lohan chhopui mai ro itluk puyange film khuro tin bathroom atang chuna changa no pang pahni te chuan chhota ni ka thian ruin bual zo chu bathroom atang na ron chuaka an room a lutlangin athuam no ain thlaka chuti lai chona ma zana thilrim tu em mai bok kha aron nam le ta cheka ka thiani chuan rim tui ti takina hi wanga ain thak zo chuan room kongkhar chhak zo bok chu han ngai thale chin mai maya chu thil rim tui tak mai chu room chhaka phei chuan arim chu alo nam na sa zuala ka thianu chuan dim te room kongkhar chu an hong de ka room lai chu onin muang chang na luta room rim tui zia chu soi ngai na lawani tok mai rim tui em mai hian room chu alo khat chu maya ka thianu chuan makati in chu thil chu enge ni ang ti a hre phak hlol lawani chu tiang khobarim tui chu an room a chuan anda lo ti achianga arim tui dan em chu amakani tok mai room kil tin chu hain kual veka engma thil danglam le thil han chei po chu amu hau lawa an bung ro nei thil ho te an mani an dangi ho bak engma si lo arim tui em ringot mai ni
room atanga chhuale mai tumin room kong khar lam chu pana kong khara thlen chi chun hunglama thiltari chuan ati phuzuk maya ating chiang ngei mai nunglaman le hoi chuan an fa patana an lei sak sagom lem an mera chungan da chu chuata alo le dreng maya ka thianu chon hlona po nei chuang lovin sagom lem chu charin om nangai chuna da le maya chua sana tumle lai tak chuna ron tale ta tlat maya ka thiani po chon makati veta achan chu ama tlale mai thei turina da lo shim shima thildang engma po atlain achei hlom box si lo makti deuh tak chuan ka thianu chana pachar leya anda na ngaya bok chon thadeu le uluk deuh na da le ta ni ngai chang ro ranin room kong khar lam chu pana a hlau thon ru kang chuan atla talwa room khong khar chu kharin kalatum ngal ma se ma khup mai room kong khar kalatum la chuan thiltari hreleta ka thianu chuan kaltalo chon room kong khar chu anam hong le ta dek ka chuata savom lem lo om chu awa mule ta mai ani thokle khata ka thianu chu hlauna chuna ron tuam nga lup maya room kong po kalngam talo chuna tlan chuak rang ta mai ani pona chuna ding khur dot maya ateril chu khur zoi mai bok kong ka pui kalna tala chu pona tangam panin ana thei lawa khur zoi chunga kong ka kal zo chuan anu tein lama atlan chho da hlok mai ni cholni tlai khat chu ka thianu pasal hian anina ama chawin tv na a tv en chu muthil sana zandar sat ivela ka thianu chuan cho ei turina juk phone hara hemitum hian ka thianu pasal ron har chuan makti de mai tong bok tv lam hoina ke chu tv nei lama ada tv en chunga mu hil chuni siin aron har chuan amudan zong chu alawin sonin alulam chu tv lama alo om reng maya ama chu ain let mi box si lo angai na hrelo jetina hoi mai ni in chung lama choi tur chuan light te o vela amudan lo in thak mak tak mai ngai tu chung chuan pon lama ta lai na kala akal vela in her chi chu chung lam tang hian in kong khar chu aronin nam thuai maya ka thianu pasal phuna salutuk chu atlu top nge ni Thiltawn yang hanti turin thli chu thoi lowa midang nan fiaman yang hanti tonila tu main chung anom silo a chunga lu thalein tungeni fia turin angam to big silowa kongkhar aron napna dan na chu tala khan kalman lo selang chuan kongkhar kha achiat mai te porin omani akalman chung poina kaw maya chung lama la thom dang chu om uzui ei box silo amakti mai lo chu soi tur chu wangang reng khop mai hetiang hiana kha tokin thom le thilmak deuh hian tong ta pho maya soivek sen poni lo ma se zantinero athleng lem lo achang chuna zanzon te poina cheya achang chuan kardon te po awol thin hetiang ni wang hian ka thianu te nu pa lano pang ve si le huai senem shan si lo tan chuan aboi thak ani top maya tin heng thil thleng zong hi pon lama le mi sang hne an soi du vek bik lowa mi ten in a sang an ti chuan aza thak ve mai ba ka a hlau pon hlau do na heng hian du bik lo wang nan je ve sham ani an mani le an veng soilang lem lowa hetianga postmin phal sakhi khalom khop mai hetiang anin bera lo ni ta ka chuan an mang ang ro ve ema anina po hian an khosangai tame ulowa anu te chu an finta hani deuh ber mai ka thianwe ro hi chu mi che fel le in cheng vong tak mai ni awangin anin hi chu a thla tham tak tak thei chuang lo ni tin deuh tho in ti fai le in bual turin akal tha thina akal dona hian mani kal chunwa mati to ngai lo wangin no pang hruai tura zong thin hetianga kalpui le ompui nei hi chuan engthom danglam le hlau tureng ma om ngai lo thong a thil hriat chua pakhat chu no pang ringot po hruai se engthil nge ni a hriat si lo rim tu em thin kha aron nam ngai mi alo boka ama chawa kalero chuan kha thil rim kharuma a kha te vek nge thin thung tlai kha chu no pang hruai mai tura mu lo wangin pona ading wanga ni lai chuk to lo wangin kal nge du boxi ama chau chu nangam to si lo arin ru ha kher maya wani thak de bina hruai pho thin au fanu chu ron kal ta lo maya ka thiani chuan kalpuya soma ma se chumi tum chuan au fanu chuna du tlat lo maya rei fe thil lei sakai thlem nuwa chuan anin som thu thei ta shamani chumi tuman zukal chuan khuala thim lowa
soi tuangin anin chung hi chhuna po athim rui hrim hrim ka ti kha kongkan han lut chu ni dang ang lo takin thil chu alo dang lam le ta in chuan han lut chu current alo in ong eng vek maya tin room pani kongkhar chu alon hong dar vek bok hetiang hen hoi khat man la kalsan ngai lo hrim hrim ani ka thiani chuan makati kher maya an ina kal reng reng hena chua chan le do na room kongkhar a khar vek zela a hol kal thlap thin bok current chong zong of lo na kalsan ngai lo wa akal hun ber trum point lai ta o veka room kongkhar po kal vek te la chiang makti lo rul chu ni lo wani tin ama lo hi chung te dangan kal ngai zen zen lo wa an pa phei chu ama aya adoi jok ma wangin ama atel lo chana kal ngam to si lo tu ti nge ni tang le anu te na anaw hruai nen chuan tlan chho le nga la anu te chu tunge kal ti an han zo de veka tu man lo kal si lo an pa na thok lai po chu phone an zot ve hrim hrim bok ma se ni po chu lo kal chuang lo wa makti takin anaw hruai nen bok chuan an chuk le ta anaw hruai la chuan eng mala hre thiam ve lo boka eng thole ema lau deuh chung chuan a ti turangang chu ti zung zunga aril ruwa chhole wat bak chuam lo wani anaw hruai chu biak na tura zong char chara an biak reng chuan a lo na po zia ve tlat maya man mo takin an room chu phiat sok soka khum hnuai vela hol lai chan rim tu em mai bok harun nam le ta tlat mai le ka thiani chuan anaw hruai chu han ko ngal wata chang tu aum ta tlat lo mai ama ai ring main han ko non le a ala ron chan chuan lo bang chuan lau thong takin ka thianu chu chauka chuan tlan chuaka anaw hruai a zong chu alo om reng reng lo ka thiani chu rang takin pona tlan chuak ngala anaw hruai chu kong puya alo om dai to chu ni in eng tik line nge chuati reng reng a hreman lo wani ka thianu chuan anaw chu ko le ta anaw po chu ngoi reng lo chuk ve le mai boka thianu chuan eng lai nge lo chua mana kalson lo tur ka ti kha hre lo mi tina hawa ani la chuan ka chua lai po ka hre lo reng reng a ti mau mai ni chu ka thiani chuan ka oi lo lutuk do sei su do ti sei chuan ka thil lai sak che kha ka lak sak le mayang che hadi point anaw chuan ka hre lo tak tak alom kha la le mai ro ka chua lai ka hremi alo ati ve tlat mai sia a me le mit menga do ta sei lo ti a hriat ve tlat mai ni ka thianu tan chuan oi chi ni na nang si lo wa ti vak ngai na hre hek lo le lo lu ro kalson to mi asuang che ati tangot maya anaw chuan anuam lo e mai ka du to lo ati ta reu ka thianu chuan enge nom lo na ti na zot le khera zoi sap hian ka hlawa lom ati ve ta mai ka thiani chu mur do ur maya pa ngai takin engei hlawa ti a zo le ro chuan naw chuan soi tur chu a hriange angoi kar maya ka thianu vek chuan o kanem deuh mai hian ka zo trep to lom boite kain bual le lokanga ka hmana ni mai milong hak le lok la thil dang ka le sak leng che o tina thlem le ta anaw chu ngoi reng na hoi kual sak saka ka thianu chu in bual turin bathroom alu ta ngal ka thianu bathroom alu chu ron chuak le rang kher mai le anaw hne na chuan ipi te han ko watte man mola tlan ro ati zom ngal zata anaw chu tlan chuak ngal wata ka thianu chu pona ding ngar maya anu lo chuk chuan thil nge nia aron ti lu chuk mol maya bathroom an hanen chuan bathroom chu manzo hlimang chi a hin lo hu vek mai chu ni in ka thianu te bathroom hi a chuat le bang chan ve ai sang ma tile pha vek ania tin sawar ombok sawar la chu manzo hlim ti hria tak hian tuelo par zung mai boka abang te la chu in bual zonga ti perna ti hria tak hian alo la hu vek mai ba ka sabon phon la kai te po an huta treu mai le anu nen chon makan ti in anin melawak wak ringot mai ni tu ti nge ni tang le tunge lo in bual ta ni tang le chuat le bang zong la hu zui veka sawar la off that mu man lovin alo la ombok sia tin bathroom a thuthleng an da plastic thuthleng niam pakhatom po chu alo la hu vek boka bathroom kel khata chuan chernoi ni om tak hialo tling tun mai bok amak ve khop mai mishing ti ni thengem le ma se bathroom tukber te reuh te om chu mishing lu theina chi ani lo phot maya room lama tukberom chu anen diklea chung lama thatakin lo in kal thap mai bok si an chawka gas dana chungzona chuan ventilation oma
chulo chu hon ngai reng lo bal ung khur mai le a chung lama in kal ni box sia mihring tan pon lama tanga lu ruk thena pakhat maum lo ka ren ta lo on veka room kong khar hong vek tu chu anom sia ba romain bol po anom nge te chiang boka mihring tan a lu na turam box hi lo chu amak ti lo rual ani ta lo bani ni an chulo nuwa an chukle na ma saberania a chuk nu nun ber choma asul nu kha chu ani thei to lo rim box sia thlasang kan tiang hi alo om tak em niang le ka thian nu chu bual po in bual ta lo chuan vai nan chho ta diaka an chua chan do na engkim tu be le rum kong kharte lai ten en fel veka ti chuan tirel khor dar chung chuan kongka chu an kal tha ta ringot mai ni